ni tin isua nen ngai thatu zong zong te chibai vekule ni third takmin hmu tir le tulal pa chu fakinom ro se tukina chuan boral turte chhandamna ti mangin pathian thu kan ngai thla le donani India Ramdan puin noya court in thiam lo chantir to awanga tang te chu Independence Day a emo Republic Day pual tele an thune in awang te poniang India Ram President swana ngai dama achwa zalen chinani zalen na ro wa kum nga tang tura thiam lo chantir te ai chuan dam chung tang tura thiam lo chantir te tan chuan alom zwal nge yang le tin chu tianga alo chwa zalen ta ka wang chuan president chu tu ma in athil ti swal kharap thak te reng nen chwa zalen lo zok mai te ti in an soi boy theilowa an zalen to ani top mai ani ma sela zalen na chu thiam lo chantir te tan sawa hlu chin ani mishing te hi swalawanga thiam lo changto swalawanga thi tur kan ni a chumi pia lama kan tharau po chatuanin pathian thin urna tuara meidila shem tur vek kan ni pathian ro rel na dana chuan zalen na changa a shem na tuar lo turin engma ti theinei to lo miswal boral mai tur kan ni tlat thiam lo chang kan ni awanga kan mabak chu na mai lo takani chu kan din mun chu kan hrechiang em le kan ngai to a chinang emo a chan chu kan din mun siat zia in siat na achang lo hi chuan zalen na hlut zia te chandam tu I swamin tlan na wanga pathian min ngai dam na ro pui zia hi lang fia mo tlat chin dam chunga jel tang tu ta thiam lo chan tir te tan chuan an thil ti chhatwang ni ho lova president ngai dam na changa an zalen na hlut zia chu chiang bik ang mai hian ma ni din mundik tak chu in shiata chatwana kan tor tu hlom zia shiat na achang chuan swal min phuar be na lakata min chwa zalena thiam min chantira fa a min poma kapa kan lo ti ve thei na tura lali swamin tlan na wanga nun thar min petu pathianin min mangai na ro pui takhi ngai tha ruala ni love boral na muna changa wan khwale tui han ni a pathian lal ram chunga han ve tak te mai hilom takani aswal chin te reng nen an lo ti ani po in pathian berin thiama chantir to chu soi boy thein lo ni e ama awanga kan damle theina turatan lali swa chu athlonin pathianin min petlatatin ni ingai hlu thar le chewang u kan thungai thak te kan za tan dal pan mal som ro se amen mangai na wangin kaloma mangai wangin